Hei thu pawimawh ang reng deuh mai sawi tur a ni ka hming tunlai ka lar riau mai a, social media a ka hming rawn lanna kha amah Pu Ramkinloa kha ka hriat chian avangin kei chuan eng heh huah ka ngai lo a, a hre chiang ve lo ta chuan ngaih serious viau thei mai awm mang e aw ka ti a, 2013 ah khan Tuivawlah ZNP a ka din khan a rawn ding ve a, bjp in chuan a hma 2003 kuma Suangpuilawn biala khan JDU in a lo ding tawh bawk a, kidnap drama kan tih maiah khan khang zinga mi kha a ni ve bawk a, chutiang vel chu nia khawi khawi man tei kual a mi hi a rawn be fo va. Keimah hi chuan ka biak hmasak tak hi ka hre vak lo. Nikum lamah khan min be nasa zual a, zpm kan sorkar a rin thu leh ah eng eng emaw a rawn sawi duah thin a, kan hman lo chung chungin ti thin a, amaherawhchu kum inah pawhin min la rawn be zeuh zeuh a. Tuna Assam Rifle chungchang hi min zawt sek a, a tih kha ka zawt sek lo. Tum khat erawh chu kan sawi a, Assam Rifle hi chhuak ta sela mandir leh biak in tih vel te heng heng engtia awm tur nge maw le tih ka zawt a nih ka ring a, a Chinawtin an nei tawh lo ma ti mai a e ka ti a, kha bak kha ka zawt nawn lo reng reng. Min zawt sek a, a bulah a hnenah ka sawi duh lo a a ti te kha thu dik lo tawp a ni phawt mai na. Ka zawt sek lo a, ama sawi avangin chu chu kumin June July thla vel kha a ni daih tawh ang. Kan thian zaho tih tihna Assam Rifle ram Assam Rifle chhuah san ta se engtin nge tih vel bawrah hian kan sawi ho naah a sawlai saw chu Synod ta a ni tawh a tih ka sawi a. Kan thianpa Kohhran upa pakhat phei chuan a ni dawn emaw ni le a ti a, a a a Satalawi upa ngei min hrilh a ni ka ti e nih tak chu ti ve mai chu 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 a ni ka hriat chinah chuan chutiang zel chuan ka sawi. A number hi Mahnia khatiang a lo nih takah khan a number hi min biakna thin number kha kan phone let a, incoming call facility a nei lo rawn ti ta tlat mai a ni. Chuvang chuan ka ka buai nasa mai a, hemi hma deuh hlek khan ngaihthat lohna deuh hi ka nei a. Synod hotu lian atangin Sunday September ni 24 Sunday inkhawm dawn dar kua leh minute 15 kan insiam vel lai khan sawlai ram chungchang sawi hre chiang em an ti a, aw hre chiang e, Synod in innei tawn lo ami ka ti a, khatah khan ngaihthat lohna kha ka nei deuh thut a, thawh leh nia tlaiah Pi Tetei Fanai Falkawn VCP saw Ka va khawl a, a la lo va, a ring ral a, zanah message in i miss call ka hmu a a rawn ti a, chutah chuan Pu Ramkin lo va, Assam Rifle Mizo Kohhrana Kohhran upa saw i hria em? Biak ka duh a, ka ka number hian ka be thei tawh lo va, incoming call facility a nei lo a ti zel a ka ti a, ka hre ngai miah lo. In party a awm thin lo mi tia, amah i hria em ka ti a, hmuila chu ka hria ang a tih vel tur a ni tia. Chutiang a nih takah chuan a nih leh in bjp an office khilai bjp office chawkidar khuma a ni em kha a ti a, aw ni e khum a ni e tia, a number i nei em ka ti a, chu chu nilai ni zanah mi rawn pe ta a, nilai ni zingah chu pawh chu chu a tukah lunglei a kan zin lunglei kawng en dik a kan zir a ka hawng ta miah lo va. Tichuan zirtawp ni zingah Pu PC Laltlansanga Congress ami hi ka va zawt a, khalaia Pu Ramkinlo a betu kha i aw ang riau mai ka ti aw ni e tia a number kha mi rawn pe teh, a number ka neih thin hian ka be thei tawh tlat lo ka ti a, a ka ka nei bik lo a khami a youtube ti vel tute phone atanga ka biak kha a nia tia. A, mi rawn ngaihtuah sak rawh ka ti a, chumi hnu lawkah mi rawn pe ta a, tichuan ka va be ta a ni. Office atangin loud speaker ah khan dang an office staff ho chuan kan ngaithla thap a ni. Chuan khalaia an inbiakna ah khan Lalmuanpuia Puntein advisor chu siamin Governor in a be duh che a rawn ti a, ka inrin nizan ka inkhawm kal tur a ni a, a tawite chu kan inbia a. Inkhawm tur ka nia ka be rei hman lo ka tia a ti a ti a kha. Engtik vel nge a rawn biak hut che kha? a ti a, August thla a ti a ni, chiang takin. Chu chu a number Pu Tlansanga'n mi rawn pek a, zir tawp nia kan va biak chuan kan office staff te ho nen loud speaker ah ka dah a, a nih leh Param, khami Governor in a be duh che ka rawn ti a, ti nia i sawi kha engtik ni ngei la hre thei em ka ti a, ni sarih thla kua ti leh ta tlat a, ni sarih thla kua chu September ni sarih kha a ni lo ti ta a, chu chu Governor hi a dam lo rei tawh tih ka hria a, Governor ADC hnenah ka va zawt a, September ni sarih a damdawiin a lut a ti a, chuti nih chuan September ni sarih a damdawiin a luh chuan Governor nen chuan kan awm dun lo va, ka biak tir lo tawp tih kha chu a chiang ta phawt a. Chuvang chuan YouTube a voice viral ta a August thla a tih khan i rinawm ta ber a, a enga pawh chu ni se Governor hi an lal khawp a, protocol te an vawng tha a, Mizo pa thu dun ang maia kha a be ve duh che tia inbiak tir mai mai ang chi hi Governor style a ni lo tih kha hriat leh phawt tur a ni ta ni. Governor in a biak duh chuan a secretary te a zawn tir ang a, amah pawh a ko mai tur a ni a, keina Mizo pa taka hetia thu hova kha be ve duh che han intih ang hi chu Governor tih dan a ni lo. Tin, Governor hi Tun hma kan mla ve hma pawha pawl aiawha kan hmuh zeuh zeuh te leh tun hnu kan sorkar hnuah pawh hian mimal hian ka la hmu lo reng reng. Chuvang chuan Governor in a be duh che tih kha chu dawt chiang bal a ni ta a ni tih a lo ni ta a. Chuvang chuan Governor biak tir anga min sawi dan te kha kha a mamuli lutuk. He thil hi ngaihtuahna plan mumal tak atanga lo chhuak a ni tih hi ka rin dan a nia. Zpm in party office kan la nei lo va, Assam Rifle chhuak mai tur chuta an biak in party office atana neih tum anga puhna kha a ni phawt a ni. Chu chu party pumpui rawn tih dawt a tih hmingchhiat tumna a ni ta a. Chu taka chu Congress President Pu Pate pawhin Pu Lalthanzara pawhin office-ah thawi tham deuhin a sawi kha. Zpm min lam dawt lo mahse kan party rin theih tur khan kawk ran khan a rawn sawi a ni. Chu chu kan party spokesperson Pu Laltluangkima pawn a react a nih kha. Chu chu zpm party dawtah chuan Keimah mimal min tihchhiat vek tumna a ni. Hrangtur Zobial khi Mizoram khawpuiah pawh thingtlangah pawh khi aia Presbyterian stronghold bial a awm lo reng reng. Thingtlang bial dangah pawh khawpuiah pawh khi khi Presbyterian kohhran stronghold powerful lutukna a ni. Khitah khian Heti laia kei Presbyterian ni lo Salvation pa ta chu Synod in hmun chhuhsak tuma phur taka che vela puh tum min puh thluk a, hrang tur do zo biala min tihchhiat tumna game a ni he thil hi. Chuvang chuan a plan tu pawh mi tam an niin ka ring lo a ni tih kha ka sawi duh. Tu party maiin An sorkar laiin eng kohhran biakinn mah hi an party office atan neihsak an tum ngawt hi ka ring lo, ngam chi ni lo. Kohhran te ni maw lian a ni maw? Zpm phei chu Chief Minister atan leh President atana Presbyterian upa nei kan ni. Chuvang chuan chutiang chu kan tum lo ang tih hi a chiang reng a ni. Chuvang chuan he thil hi party til piah lam maiah piah ah hian keimah mimal a next election a ka tlak theih dan tur, ka chhiat vek theihna tur ruahmanna nia lan tak tlat avang hian ngaihzam mai a har viau a. He thil hi dawt a nih zia mipui hriata pholan a nih ngei theih nan Dan hnuaiah a tul ang zelin um zui ka tum ka lawm e.